Oni kirthani somni pariat inrin ni kan lo thleng tareng mai tukin jing video a chuan in international news politics le aka inhoite Israel lambuaina te le thurang rang khovel ngai ven kan han lor le don ani ole tunlai chu Israel huatna ramrang ranga Palestinian trantu ten han kalpui hani bera abik takin Europe ramliana te hianin Muslim pem lut an tama wangle Muslim anin thla punchak ema wang hianin an ram tual chung politics ate an ram politics a hianin nu ma le kai hnoi tam takhin nei chho to influence tam tak heng Muslim pem lut te le population tam chhozel hian influence lian zok an nei chho ta me kani hei wang hianin an ram abik takin UK te France te Germany te Italy te ponia abik takin UK a hianin Muslim population hi an tam to khop maya nor an huai hot ngama langsar takin chutiang chuanin Muslim community ang zonga hanin hot book vel tele chutianga lungolo na lan tira protest lian tak tak kalpui turte po hianin an huang tau to hle maya politics a thuk takin anin rol towa parliament a hial MP te han nei chhounok to bokani chutiang vel chuan nia hei tuna po UK a buaina na men lowa chuaka Muslim thlop tu anti-Israel activist anti mai Israel do dal tu pol te chuanin malak na lian takan kalpuya heta hianin UK counter terrorism police te chuan Israel do dal tu norhoi hot pali te chu military base a an lu awangin an man British counter terrorism police te chuan sipai mun pui a lut mi pali hi an man to ti soin he thil thlen hun tak hi chu kar masalama thil thleng kha nia hemin hu hianin heng mi pali te hi man han ni to ti UK chuan a puang ani heng mi pali te hian military base chunga thlona pahni an ti chia counter terrorism police South East chuan thu chua siamin London atanga mi pahni kumsom ni pali le kumsom thum paruk te chu nimin khan man an nia mai chia kumsom ni pakua chu address mumal nei lo hania hei hi firfiak thil ti kai hnoya po thu boi lo nei to ni mai chikum somli pakhat mi address mumal nei lo hei hi he poi khoina hian atel ve nge nia ngai ani man ani bokani police ko ta tu na hian an ommek heng mi man te hi Bridge Norton a Royal Air Force Base a an luta hemitum hian thlona panni chu red paint manga thai chia tan ni rongsen mangin an thaya hetiang hian thlona panni hian ti mel hem hle ni in an soi hemin hu hian Israel do dal tu pol Palestine Action tia in soi te chuan video footage an ti chuaka base chunga lut activist panni zinga pakhat chuan jet turbine engine chu rongina kap ni in video footage a chuan ti lanani he pol hian British in sipai bungrua Israela athon chun zom zel chu an ngai theilowin an thin arim hle ni in an tar langa Gaza chunga spy thlona UK chuan atir lut chun zom zel boka chu he pol hian an ngai mo hle US le Israel fighter jet tan fuel air refueling British chuan a kalpuya he hi an du lo thu te Middle East rampuma Gaza a mi pui suat na le mi pui ti du da na chutiang laka chuanin active takin UK chu atelani ti in an du lo zia an tar langani tunkar tirlam khanin British sarkar chuan firfiak dona dan hnuaya Palestinian Action pol laka hian khapna alo ti towa khapna lo kalpui towa hengte funga hian he pol hi helpol anga puan thayan nia chutiang dan bo chiat na chu an kalpui zelani chutiang chu kumsom pali chung lung in tan tir theina ni ti in thu chuan siam bokani UK sarkar chuan karle hian parliament a hetiang khapna thupek draft fi siamani tur thuan soya dan siam tu te point hi an pom nge angai don ni in alang bokani British sarkar chuan firfiak dona dana siam noya hian pol somriat borvel an khap meka an ben meka Hamas le Al-Qaeda te ba ka far right group National Action te po an khap zinga hian an ben zinga hian atel Palestine Action thupuang tu chuan he thil thleng hi firfiak anga ngai ani awangin proscription hi firfiak dan hoya thu boi siam sak the ni lo ti in atar langa Palestine a Israelin mi pui ati du da na le aswat lai hian in Israel tan ral thuam thon zel hi ti to pangai ni ti in an pol roi tu chuan a soi ni ole Israel le Iran inbeihna atopa in ka hai mangin
an inbeihna chu ti to pa ni Israel chuan Operation Rising Lion a kalpui po ti to pa Iran pon Israel an beihna an ti to boka chuti anga ni lai chuanin Gaza lama inbeihna lian taka tran le nga la nia chuti mek lai chuanin Israeli Air Force fighter jet te chuan Lebanon chhim lama Hezbollah ho mun ma an suasam le ta thut mai Israeli fighter jet hi engemaw zat an thok chhuak a azat puan ani lova voisom pahnih zet helai Hezbollah command center hi an be Lebanon chhim lama hianin Hezbollah te hian mun ma an siam thar le mek ni in a langa Beaufort tlang ram a hianin hunan khuar thar ral thuam tuna hianin an puacha thar le mek ani helai mun hi lei hnuai bunker ni in Hezbollah command center nia soyania Israel hian fighter jet mangin henglai mun hi an chu chhena sa hle Israeli fighter jet chuan Lebanon a tepnit khuale a chhevela air strike voisom pahnih an kalpuya Israel Lebanon area ramribul Lebanon chunga hianin puak ri ring tak tak hriat tur a awmani Israel sipai te chuan thu chhuah siamin he hmun hi lei hnuaia project poimo tak pakhat Hezbollah tena an ti thar le mek ania Israel in beipui thlang hnu khan helai hmuna hianin chetna lian taka thleng nia tarlan ani Hezbollah in siam that an tuma heta hian base thar han kalpui le a ral thuam po an lalut thar le bokani chung te chu Israel chuan an hmu chhuaka Israel beihna atana an hman hma in Israel tana hlo ani le hma in Israeli fighter jet te chu an thok chhuak le ta helai firfek infrastructure te hi an kap chhia ani helai hmuna hian Israel beihna tur thar an tin tu le meka anin puacha le meka ni ti in Israel thu chhuah chuan a soya Lebanon Health Ministry chuan Lebanon chhimlam apartment a beipui thlak na lian tak Israel chuan a kalpui ani ti in thu chuan siama heta hian poisoi lo mi pakhat a thiami som pakhat an hliam ni in tarlan ania Al Jazeera phei chuan mi som ni an hliam ni in a soi nge Lebanon Health Ministry chuan Israel in Lebanon chhimlam nabiti apartment pakhat a beya wangin meiche pakhat a thia midang som pakhat an hliam ni in atar langani hemi hma hian Lebanon media te chuan Israel drone ten nabiti apartment pakhat an beibok ni in an tar lang boka he thil thleng hi IDF in a hma Lebanon chhimlama beipui thlak na alo puan to zinga mi ani MT ero hriat chiana ni lovani ole Lebanon President chuan international community khovel sarkar rang te Israel beihna Israel Jet na Lebanon a hma alak thin na chuti top turin angen Joseph Awon chuan anram Prime Minister Nawaz Salam su Nawaz Salam athu soiron thlopa nimin zinga Israel in Lebanon khothlang lamma beipui thlak chu adem thua soi ve bokani kan report to angin he beina hian meiche pakhat athia mithanem takan hliamani ka Israel hian regional le international resolution te chu angai tha chhun zom zela apoisa lovani he bela tharum thona ati zuala hei hi ati top kan phut ani hei hian Lebanon le he bela ram rang muan na siam turam malak na chu tiang chu ati chheme kani helai rambial muan na tur chu Israel hian ati chhezelani ti in Lebanon Prime Minister le President chuan thu chuan siamani ole heti lai hian Al Jazeera report a chuan Israel chuan Gaza beipui thlak na thar kalpuya nimin lam khan Gaza hian Palestinian somthum paruk zetan thi ani ti in report Al Jazeera chuan ati chhuaka nimin khan Gaza rampuma Israel beipui thlak a wangin Palestinian somthum paruk zetan thi ni in Gaza Health Ministry chuan an puanga damdo in rang a thunei tu te chuan Al Jazeera Arabic News an thril danin thizat hi somthum parukan kai ni in an soi Israel chuan hemi chungchang a hian thu chu engma atar lang lawa Israel News te pon hemi chungchang hi an puang lo bok thil thlen photo angin thizinga atamzok hi civil mi ni in Al Jazeera chuan atar langa tin Gaza a tranpuina thon lut tu pol Gaza Humanitarian Foundation GHF and Coal Distribution Center pakhata bom apuak le bok ni in Al Jazeera chuan a soya Rafa marlama GHF 8 point bula Israel beina wangin bom apuak ka heta hian mi parukan thi ni in Kuwait Field Hospital a Dr pakhat chuan a soi hei hi Israel lama tanga tarlan engma puan chu engma ala om lo thungani beipui thlak na danga Gaza City a tufa venga Israel drone manga beipui thlak na hian mi so man thibok ni in
an zinga hian journalist pakhat potel ni in Al Jazeera chuan a puang bawk heti la hian Al-Quds Brigades chuan Khan Yunis a Israel sipai te an lambun nia tarlan ani boka Palestinian Islamic Jihad Group arm wing chuan Khan Yunis khotlang lama Hamad City lu'na chevela Israel sipai te lir thayaron lut te chu an bom ni in Al Jazeera chuan a puanga telegrama Al-Quds Brigades thu chua tarlan danin Hamas arm wing Qassam Brigades nen tangkopin mortar shell mangin Israel hi bayan ni Al-Quds Brigade chuan Khan Yunis a Israel sipai an bei thu hi an soibok Palestinian Islamic Jihad Group arm wing chuan Khan Yunis khotlang lam Hamad City lu'na chevela Israel sipai te lir thei mangaron in zui lut chu an boma heta hian Israel hian chiatna Israel sipai te hian chiatna lian tak an tok ni in Palestinian Islamic Jihad chuanin thu chuan siamani hetu Al Jazeera chuan aron puang bok heti la hian Iran Foreign Minister chuanin nuclear site US na beina khan chiatna lian tak an tok ti apom ole Israel Iran in beina atopa US bepui thlakna bitu manga bepuan thlakna lehnoi mun fordowa nuclear facility an boma khanin chiatna athleng vak lawani facility then khat chu US beina wang hian a chephalo nia tarlan then khata oma hei hituna hian thuin chu lian taka omme ka ni US lam chuan tangna khop maya hemi tidar tu te po US media panni an ni nge ni ka amai ro chu White House chuan tangna khop maya US beina khanin chiatna lian taka thlenga ti in tin Iran lampo hianin thu chua hanron siama Iran lampang thu chua po hi nang lo nual maya ayatollah chuanin chiatna lian tak an to thu hi apom lo thungani tuna hian Iran Foreign Minister chuanin US jet na wang khanin an nuclear site a chiatna lian tak a thlengani an nuclear site a chiatna lian tak a thlengani ti in hemi chungchang hi apom ni in alanga Iran Foreign Minister chuan tun hnaya US la Israel bom beina wang khanin an nuclear site te chu a chena sa hle ni in a soi Abbas Arakchi chuan Nimin Khan state broadcaster ina an komna Atomic Energy Organization of Iran chuan chiat na thleng te hi adik nge ti an mu chuak ti a soi Masedar Kartliam Tekalta Khan Iran Supreme Leader Ayatollah Ali Khamenei chuan beipui thlakna hian an ram nuclear program ati buai lo ni khan a soi thungani kha hei hi nimin jing lam khan kan puan to kha Khamenei chuan US President Donald Trump an Iran nuclear site pathum bom manga abaya hianin an nuclear site te chevek angin a soya hei hi adik lawani ti in Ayatollah Khan a soyani kha Ayatollah Ali Khamenei chuan US beina wang khan engma thil poimo chia omlo ni khan a soyani zuni som pathuma tanga Israel le Iran in dautan tir khanin an Supreme Leader Iran ruai tu Supreme Leader Ayatollah hi bom puak laka him turanga an ngai mun hima an tombo tira nimin pia khanin vantlang ma ein lan ta chawani kha Iran Foreign Minister chuan US na nuclear in biakna neile tumna omlo te soya Israel in be pui thlak tan tir khan Iran chuan in biakna round rukna nei tur chu Iran chuan alo thul to ni kha in biakna thar thole tura chu tianga malak na engma omlo ni in Iran chuan an soi Iran sarkar chuan ami puite ta na thatur chu tiang chu an fia mek ti soin diplomacy lama kalphung chu form thar ani don tia soi Iran chu in biakna dokana hruai kir le tumin Trump administration chuan ma ala a civilian energy siam tu nuclear program siam na turin dollar tu leding on somthum vel US hian Iran tan tranpuina pek ain huama rek na ti ziom na turte Iran sum US ina a rek mek dollar tu leding on tam tak release ani tur thu te po Trump khana soini ka ama ero chu hei hi Iran hian an pom lo ni in an tar lang thungani Iran Parliament chuan khovel pum huwa pa nuclear watchdog International Atomic Energy Agency IAEA ne na an tho ho na ti top turin nimin khanin Iran Parliament chuan bilan pasa hei hi an pom kalpuyani chuan Iran hian an nuclear endik turin inspector te hi an ram nuclear facility a an lu tir to don lo ti na ni heti la hian US Defense Secretary Pete Hegseth chuan US le Israel 10 intelligence an khol khom le chuta chumi mangtang kai chuan beipui thlak na ka kalpuyani thu soya nuclear program Iran nuclear program chu na sa takina chhia kumtam tak chung Iran chuan hnung tol pha don ani hati Iran Health Ministry chuan ni som pahni anin do chung kan Irana mi zaruk soman thi ti soin nonin
Israel chuan Israel ram chunga mi somni pariat an thi ti an soi ve bawk ani kha ole puantur tam takom ma se kha ti china khan handu tok le phot mai tiang hovel thutharin dona thuthar berber te rambial boina te military operation update international news politics se he channel a hian regular taka ti chhuwa thina nia in longa chang zel don nia